ole amasa in tu na karon cher tur hi keima ton kazi ania chutianga hlom em hanti chu nilawa ma se amak ka ti ema wanga ron ziak ve kania I tong tok pok an om mai theya thil hi chu khovela hian oi omlo pui hi ton tur hi lo tam khopa chuwa chon ke pon karon ti ve ani lo ngai thlang u lung del lo thing del lo ta chu pathian hruaina azara kani chak em thin Indian Army chu ka thei top chuwa chunga ka bai trau na azara December ni som pakua achuk thlatur le varam lumzia le army training she om thin zia an soi shareng chung chuan jing le tlaya taksangai tok chi in exercise chu kala ve trau thina ka phur lu tuk chu ka hel hol nge ni zan po hi achang chuan kamu mangai me ulo ani ti chuan ni te chu an lo ral ve zela ke po ke ma to ka taksa le karil ru po a fit to khop mai zan ria kan kil lai chuan kapu in mi pa hi chu ma ni kan am hran hian kan pui tling ma thin ania chuan apoi mo bera chuan pathian hi da ma sak ber thin tur ani ti in thu tam tak min hrila chutia kan ti lai chuan hello why my information center atangin chia to thu kan han puang ange pula ro puya kum som thum pasari zo pui khua C section dam venga om chu zanin tlai daruk le mi somli pasari khan thin thalo awangin aborala arwang hi zanina lumentu ni in naktu chonu dar som pania thlamo number pakhat na William tur ani ang ti in tlang au chu an lawawa an zep le lokila ming le khua vel hi karon thil han ti lema adang karon da ania mi poi soite a hlawma wangin ti chuan kapu chuan tunlai kan khovel chiat to zia hi chu rui hlawa wanga thalai thi tam tak hi ngaya kan nei mai zel chu ani hi mo boya nang po inun hi uluk takin imang don ania ti in katana thu thatak tak le hriat reng tur chu min hrit mel pa chuan kan thu soi tui Thlahrangin kan mi thi pok an lo mang hil don alo mole in siam la kan hal mai ta che mi che to na atlai pol an ngai love anin chung sing sak le thuthleng rem fel te po angai thin ka mo ti in kha ti pa chuan ka ilo man tur min pe ngal boka ti chuan ke po chu kan siam hal ta fatwata in siam pa chuan ka sipai tran hun kan pute salut dan tur te chu kan zir uang vela ka pi chuan tiang te kha zong nakina ipe lo thlengin an la ti tir don chau che alom in siam zung la kalvat vat to khai ti in min ran ti a keila chuan poisa kan la dil bel sham pega kan mi thi hi pathatak mai ani a zu hian ati boi ve na sa em thina tum khat po kan veng chung ami putar pakhat athi in kan riak au to boka hemi tum hian moza in king lo aron bun peka min te lim tlang dam ta thin le ani ti chuan ni tang chuan ka chuaka thin ho in nga khom reng hian midang nga hi kani ngai lova ni po ka du lo bok ani ti chuan thian te ho nga pa in zial te ka lo zu a nakin dewa chuan kan kim ta boka kan mi thi in lam chu kan pan ta hloma in chung vel te chu an lo sing sa fel to a then in wai ma thuthleng an lo la boka ke ni ero chu kho a chiat deuh awang chuan pona chuan silpolin chu hroi tu te chuan zar turin min tia midang ho nen chuan ti nak pa chuan kan zar ta a
ti chuan zan a lo rei zela nu le pa te ho chuan thalai hun ani to ti ni om tak hian an trin dar ta sang sang hloma ti chuan ke ni po chu lut ve ngalin khuang punhung chi a chuan thut mun chu kan rem ve ta hloma chu zan chu kan tlei var ta a atuk chuan rei lo te chu ka ching ve seka mi thi vui zo om vela chuan ka thau chuaka ti chuanin bathroom a ka lu ta ka in phi fai zo chuan tukvera chuan dak chuakin kan thlamol lam chu ka hoya kan ina tang hian thlamol lampang hi a lang theya mi thi an vui te hi ina tang te hian kalo thlir deuh dewa karil lu te te chuan thil tam tak chu ka ngai tu neuh neuwa chu ei tur chuan chau kalam chu ka pana ei zon na tan chuan kai chuan chauka hi a thaber ka ti chuan ni chu tu chil din ro lo chuan ko la chuan her liam tar ro a zana chuan kan thin ho chuan kan veng chung te ani boka ti in khor inaria chu kan rel tlanga khor in kan ban nu chuan mani mut bu la tur chuan kan in thren sang ta hloma ti chuan kan mut bu te chu da lu tin hala ma deuh em ai leng ko thang mai meng u kan ti a thlamol lam chu kan panta a heti lai hianin khuan om vak lawa chhum leiwa ka tam em maya ruah mi atla deuh seng seng boka chuti lai chuan thian te chuan zu le uit hi alo neya ti chuanin kan hai draw ta a ram nen ani boka kei po ka kai thakop mai zandar som velarik ma chuanin kan rian tu lam chu kan panta a ni pui lai ani awang chuan zana po alum khop mai ma se chuma jin deuh wang chuan bo ro po tle men ji ama lum ka ti wang chuan kong ka pui nei pera chuan kamuta a kan then ho chuan kan ti nak naka zial te kan zu a kan mut na lai hi kong ka pui nei lampang bera ani a keima kamu kong ka pui nei bera hian chuanin kan lu lama hianin an gas ai rong bol na vel te an da chuanin skirting le kalu zone in kari fit khat dona zau ani a fit khat chutling lawanga ti be met pa chuan zel te chu kan la zuwa tong trai nan lo man to awang chuan mani chuan kan tong trai ta hloma ke hi mu du deuh hi ka ni a kalo kai ve deuh bok nen kam hil ma bera zana chuan a lom em awangin ka puan sin chu ka ke lampang ka khei mi ta tanga hoi lampang zong chu da lorin adang chu ka pot chowa ti chuan ka kut pa ni chu ka lukhama chuan ka mang ta a ti chuanin zan lampang zing lampang deuh to si dar khat le dar ning kar vela chuanin ka ke pha tak maya hianin na taka mi rom pet pop tu hin ama ka te khin dan chuanin palian deuh hianin sipai boot kan ti ang hi DMS Defense Military Shoe ti ang hi bunta sila athar hlak ni se ta chuanin kan ke pha hnuai lampang a khuar lai kan ke khon kan ti a hian thei pa to pe min chui pop se chu tiang vel ang chuanin min rom pet ta popa kaluzona skirting rangwat po chu khan kalu chuanin ka han tau chor thei hialani kanin kara khanin ka soi to ka fit khatling lo deuh zau kho ama na ka ti le ka chuak lol meya rang takin ka thau ngala pona ka chuak ngala ma se tu ma ka mulo milo am chuni se ka mu man nge yang ma se tu man om lo leishrik sham che bak che tu reng om lo ti chuan ngai thalon nei lo chuan ka mu vele ta meya ti chuanin atuk zana chuanin khorena chuan kan kal le a kan then ho chuanin ti chuan khorin bana chuanin rek hom turin kan kala thlamora po kal ko to lawin khorin rek hi kan tamlu tuk lo wangin mi som ni chu kan thling lawa pangai chu kan pangai thawa ma se ni thang chu kan phai em lo ti chuanin kan thiam pa thlamol bulat om ani a khodanga mi ni a ron om zuai ani a chu in muthleng lok mai te anga zain chu kan om sum lo reu te in chuanlam ka siama
kan in mut thlang puya chumi san chuan engma bonat nei lem lo chuan tui takin kamu ve mai a atu ka han thau chu ka thiam pa ka bula mu chu alo om tar ren lo mai a amut bu chap chuan alo om to mi lo wa thian theu dang chu kan zota a in bu chuak dai hi alo ni a ti chuan ka thau ngal vata extra la tur chuan ina ka ho kan siama ka chuak ngala extra te ka la ka ho nu chuan chote kan aya chei kham chuan in kot vela chuan ka chuak chawa me jial te zu in chutia ka thut lai tak chuan in kan then han kan ti tia kan then pa pa ti rong kal hlol mai a in pu hota ka ti pa ka chuan in ating ya tu jing pu chwa na ya ti in ka zota ani chuan in midang hre vel lau deuh tak hian i hriat ve reng kha nang mani van phakar leuh tak e o i lo van huai ve a hilariak le ngam ani ti in min chang ni amak ve em maya khatia ka ke ron pet chor tu ka thian thau min ti der do ni se ka thian te ho ka re pui te ka nar chi ve kan nia khami jang kan han har lui ti ang ka tu man am bok si lawa ti chuan an nuwa thani khat vela la liam pola liam lawang ti nuwa khanin chumi kan khor in rian na pa ka soi pa chu anu ngei pon anin bul che hian thei hai kung lian deuh mai hi oma ta chuan tui jem oma chumin tui jem bula po chuan in a thla ka mu thina ka kau thina ma se akal liam dei je la ti na soya soi neu ka chu om ve in ka hria ka mi thu ka chu amak ka ti ema wangin ka hlau po ni chuang lawa kai phei chu top thleng ka re ka jan nga ve like kan re kin ka hria subscriber te in ngai thla ka tang kan share chu ni e ke lo me